Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukin zingah chuan a ni thei mai angem tih thu kan ngaithla ho dawn a ni. Vawi tam ka dil tawh, mahse chhanna reng ka hmu bawk si lo. Lalpa hian min hawisan tawh aniang tia beidawng aw chhuah an awm thin. Ni e, vawi tam kan dil pawha chhanna reng kan hmuh loh hi chu hriat thiam a har chang hi a awm ve thin reng a ni. Kan hriat reng tur erawh a diltu zawk kan ni tih hi a ni. A diltu in duh dan leh beisei dan nei sa ranin chhanna kan nghak ta thin a. Kan duh dan leh beisei dana Lalpa chhanna hmuh kan tum tlat thin. Tunge lal zawk? A diltu nge a dilna? A lal lo leh thu nei lo tu zawkin duh dan leh beisei dan kan lo nei ve a, chu chuan min ti beidawng ta thin a ni. Thenkhat lahin in duh apiang dil rawh u a tia lawm kan han ti leh ngawt a, in duh apiang dil rawh u a ti ngawt lo va, nangni keimah a in awm reng a, ka thu nangmahnia a awm reng phawt chuan in duh apiang dil rawh u. In tan tiin a awm zel ang a ti a ni. Duh duh dila duh dana a chhanna lo beisei ngawt lam a kawk lo va, amah Lalpa nena inawm tawnna nun atangin a ni he thu hi min tiam ni. Mathaia bung sarih chang sawm pakhatah chuan, Chuti chuan nangni misual mahin in fate thil tha pekna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan A diltute chu thil tha a pe zawk em em dawn lo vem ni tih kan hmu a, he thu kan en pawh hian kan dil apiang pek lama kawk lo, thil tha pek lam a nih a sawi ni. Kan fate hnenah min dil apiang kan pe ngawt ngai lo, kan fate erawh chuan pek beiseiin min dil thung. Mahse an tana tha lo chu kan pe ngai lo ang hian kan Pathian hian kan dil apiang Kan duhdanah chhang ngawt lovin kan thatna tur zawka kan dilna a hnawl chang a awm fo bawkin a rinawm. Amah Lalpa awm chung leh a thu keimahnia awm reng chunga kan dilna ah chuan mahni ham thatna ngawt turin dilna kan thlen tawh lovang a, kan duhna pawh ama lamah kawih her a ni tawh bawk ang. Chutah chuan kan beisei dan pawh a lo dang tawh ang. Chutiang nun kan neih loh vang chuan a ni thei angem? Vawi tam kan dil pawha chhanna kan hmuh loh thin. Kan thil dil hi hlawhtling ta se. Lalpa chawimawiin a awm angem? Amah chu a hlawhtling ve angem tih te hi ngaihtuah tel ta bawk ila. Kan duhna leh beiseina aiin Lalpa thuneihna hi a lian fe zawk tih hi theihnghilh lo bawk ang u. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawmin ti chak thar theuh cheu rawh se. Amen.